Mangtha, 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 Mangtha. Ngai lutuk che, ngai lutuk che, ngai lutuk che, ngai lutuk che, ngai lutuk che. Nimin, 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 Nimin. Min pui thei angem, min pui thei angem, min pui thei angem, min pui thei angem, min pui thei angem. Min lo hrethiam lawk, min lo hrethiam lawk, min lo hrethiam lawk, min lo hrethiam lawk, min lo hrethiam lawk. Khawiah nge a om, Khawiah nge a om, Khawiah nge a om, Khawiah nge a om, Khawiah nge a om. Zanin, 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 Zanin. Tuntha, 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 Tuntha. Tunkum, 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 Tunkum. Voin, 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 Voin. Tluang takin le, Tluang takin le, Tluang takin le, Tluang takin le, Tluang takin le. Tunge i bialpa, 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 Tunge i bialpa. Tunge i bialnu, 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 Tunge i bialnu. Lungngai su, Lungngai su, Lungngai su, Lungngai su, Lungngai su, Lungngai su. Mizo trong ka thiam lo, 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 Mizo trong ka thiam lo. Ngai che, ngai che, ngai che, ngai che, ngai che. Ngai che, ngai che, ngai che, ngai che, ngai che. Mizo trong in let ro, Mizo trong in let ro, in let ro, Mizo trong in let ro.